Ton Shriat Lord Khom, collected by Shriat Puya Pachuau. Kha thil kha enge. He thil theng hi mi nan ton Shriat min serania. Asoi tuina asoyang ang hian karan ziak chuak vele mai donani. Kei hi health worker ni in kumthum chung zat chu khodanga min post nuwa kan khuwa kapian na khuwa nge mai transfer kanive ta hlap maya kalom ve ema heti hunlai hian kan hlote po labei tham ve viau ma se mani khuwa nge ya na ka thok thei chu ka chung te po an lo ma ani na taka chuan hlobe tham te a mi khuwa le ngala wa kha chuan zia hanei em lowa kan na thok hian ka chung te ka ti boi tam em ringot mai ni kain thasung thei khop maya achang phei chuan ka bang mai don moni ka ti hial thina ma se kapa chuan thokbe sam ro min tia wangin kumthum tal top chu mi khuwa ka thokve ta ni chumi nuwa chuan mindu saktu te zara ti to mai la mindu saktu te zara chuan kan kholama transfer kanita hlo maya ka thil ton tak ka soima hian kapa thil ton hi han thai lang ma sai la kapa thil ton ka tinain kanule kaunau dang te poin antong ve thawa kan khole khodang inrina hian khochak tui pui hi luanga chumi fin tu luite pakhat kama chuan phai kan nei veya chu kan phai a chuan phai bu kan ching thina ni kaum lo lai ni awangin ka chung te po anwai chuan an riaka phai bu ching thin chuan in hre thawanga chul lai bik te hi oma chuti lai chuan chul chu anabi kem ema ma se chul chung ro chu arei lo thong kan pui ting thiau to hlom boka tin ke ti lo zong chu phai lama an riak lut ta ni zana hian kan phai a chuan fai fuk hlarin mi pakhat hi akal kual thina ni ome kanule kaunau te chuan an hlau thei em zela kapa ero chuan hlau turan ni lo ve hati mai thina ni zan khat chu fai fuk thin pa chuan kan thlam chu aron kal huala kanu te ho chuan an hlau wangin kapa chu aba chuaka aba hauta ni ma se chu pa chuan thlam nu dona kan do san ranga kapa ding chu a chuk mel run maya kapa hi apate lo le maya fitnga le inchi somlai chu tling veya ading sang jok chung poin chu pa chu a chen lo na sa hle maya a mu dan pera chuan lukhum parakhuma jacket hlui ve lam to aha atimaya chiang takin chu bak chu asoi thei bik rawani chu pa chuan a kor oma thamin a hnuk thata kapa chu arak thot maya kanau chi mi pa chu awin chempui khan ron sa te atia thuino te chu kapa chu hnuk manani ma se thlamna ma chuan thomalo chhuwa ve ta ka wangin a kal san ta ni kan phai bul luite chu kanin a kal liam ta ni kanau po chu wa chuaka luite kan lai le a kal liam thleng chu an thli renga ma se hemi zan ba khi chu aron kal to ngai lo ni nan soya ma se kanu te ro chuan an hlau viau mai ni ome ti chuan huna kal ve zela kan khuwa chuan kumsong thum panga lai ka thon nuwa chuan kanu pui phanau te po an pui tling thuau to mai kanu le ka pain min boral san na po kum tamani le ta kan kho chak lam kho pakhata ka pension dona ruaya min transfer le a tuna chuan kan hlo po ama ai ngot chuna pung tam to a chu mai ba ka pension hnai to wangin ka hlo an san ve le a ka kai sang ve bok chu tiang chuan kan kho chaka kho pakhata chuan ka thok ve a ka thona khuwa tang hian kan khuwa hi a hlalem nowa chu wang chuan cholni mang hian kan khuwa chuan ka ho thla thina zan khat chu sumo in kan kholam pan chuan ka hoa ka hona kong hi khozo le champha in ka ro tania he konga tlan to te chuan in hre thawanga tuifara anti mai kan thendona khuan kong ko ya hian motor pakhat min tok zongin aron tlan eng tang maya kan ma chuan bike pakhat tlan ve bok ma se thilmak tak mai chu tuifar kan thlen ma hreta motor min tok zong ron tlan si kha kan tok ta hau lo mai ni chu konga chuan an tlan liam ani lo mo tin tuifar kan pel nuwa chuan kan thlir zui renga a motor la chu motor chu aum lova
atlan liam na nu ma reng reng chu mu tura omlawani makkan ti hle maya khozo lunan kem tam aum to lo tia chuan kan ma bike lan chu ading ta tok maya engti chiange tin kan va awa in hnunga karon tlan mai te ang kangam to thot lo ati tok maya motor min tok zonga ron tlan kha alo mu ve thawani ome ti chuan kan hnunga kan tlan tira a hnunga chuan car pakhat ron tlan ve boka bike chu kan car che ti na ni chu khozol kan thlen thlengin hemizan hian motor kan to khau lowa thilmak ve tak chu ni kha thil kha enge ni tang le tual thana rap thlak bai walte a kol ni he thil hi mizoram kho chaklam kho pakhata thil thlenga niya thil thleng tak tak ania wangin an ming te po atak tak manglovin alem ka man sak dona tin kan kho ming po hi ka thup dona ni ti milo ria sak donia he thil thlen hun lai vel hi kumsang ni som kha niya are ve deuh towa karon soi chuak dona ni e zan khat chu kan naute dor kal ho chu aron tlan chena samaya an tre teng tung mai bok engti zia ronin chiam nge an ni ti kan han zo chuan kan naute chuan nuramiso maklutuk a ina thim veka ama in korfual war ha in an tuala son alolam dura a pharkak dan ni ataksa in sik soi dan vel te kha arab omlutuk an ron tia heti hun lai hi thaien wang lai ania thayeng noya chuan kholai chu langchiang du takani alo wan khum mai chuani chu kan tia naupang na chu an ngoi zui ve mai bok nurami ka ti hi aming takani nowa nurami hi meithai ni in fapa pakhat aneya a fapa hi sipai ni in a chutri line anu aron tlo zoka amani lama khan a chuk thale to nge ni naupang ho thu soi chu eng he huwa ngai du lovin kan ti san maya thingpui hang in pa in kan ti lai bok kanin hi nunat langwal chuan kaina hani ve shima kan kota hian leika pui do in kan zai ho thina achang le in chung enga te khat kan deng lui thina pawalai le putar te chena an chuan kaina ber kan ni ve thina ni zan khat chu pudara in khom bang kanin lama chuan aron tlan lut lok maya ani hi kan khuwa presbyterian kaushanu pa nia kapa chuan pudara te hlol chu engtizia kanin lama aron leng lut ve ngei ni alo tia pudara chu thutna te lo pe in thingpui sen hang kan lo pe nga la pudara chuan eng thudang ni lo ve hei eng lovania kein khom bang karon phei kha pirami in hnuaya meiche pakhat korfual war halut ka hmuwa tu tak niang motiin ka me en chuan ka chuna nangkha tungei nia tin ka pan hnai ngal ruaka in hnuai chep taka chuan awak lut zung maya ka binak chuan pyramid chu a in hnuai chuan lo thutam kuk maya milo nui hur mai ni chu nurami chu khatai ngei ti ka ti chuan lelam chu a hoi mak mai sia lo chuak to anutling hna lo e mai kan tia ka som ngial point min chang doi si dawa ti ngai na dang hre hek lo le karon kal san ta tok mai ni ti chuan ain ka kalpel dona chuan in chunga tangin mei che trapri ka hrezuya ain kongka ka chun chuan polama ta lain alain kal mak mai box sia ka ngai thajan lo ta chu in lam hi mi len tam na ber tin karon pan ta tok mai ni ati dapa athu soi ngai thaphak chin ho chu kan meng sak rama kapa chuan ain chu polama ain kaliti mo kha antilea pudara chuan niang chu mole alo ti ve maya ti chuan kanin leng to nen chuan ain lampan chuan fi aturin kan pheita ni pirami in chu polama chuan alo in kal ngeya ama berala chu muturom silo chu tianga akonga kalna ti chiat ngu chu thil ti chia kan ngai bik silowa kan han ngak ren rona kan khotlang hruai tu te le tlongai pol hruai tu te ho kan pun khoma thil thlen dan te chu kan hril ta hlomani in hnuai le ain chevel te chu kan bi thale dap boka eng thil ma hmuiro kan nei lo thung ti chuan ain chung chu en fia hrim tha kan hreda wang chuan tala chu kan chu chia kongka kan han hong chi chu mi thi to uirim hi aron nam huk maya
ain khan chuka chuan nurami nge chu alawin khai zuar mai ni chu a current te kan ona rak thlak mai turem niang tin kan ngai tua chuta le an room vel va in fel tu pakhat chuan he lama hi a fa parwanga ome aron tile tamai kan ba phei chuan khuma fel takin lo muwa puan lo sin hlun maya ma se angonga chuan chempuya zaina hnu ma chu akak duai mai thong khumvela chuan thisen khang to ho chu alo om noi mai boka chutiang te noi kan ni ta ka chuan police te kan phone police po jinglama ron thlengin an han endika mu chua lem an nei lo nge ni an soidana chuan nurami hian a fapa hi amut laina ti hlumanga chumi hnuwa chuan a korte thlakin a intifayanga ama hi a in khai ta ni mele an ti ta tok mai ni ma se thil ni theilo hul hual chu ni bik lowa khatianga a fapa kal chuak tai mo kan ti kha chan engemaw wanga aron le ta ni lo point anu hian a ko le tanga ti chuan muthlanin a fapa chu a ti hlumpo ani ve thei tlatani chu mai ba ka a in thlak na thisen kai nuang mai po thlefel thapin nurami thuam hnoboma mu ania he tual thana rap thlak tak mai hi engwanga thlenge niang ti chu kan kum khozo na hani to do na ama nurami la hi nuin cheng wong le ko shan mi takania mihlim kan tiang kha ni he thil thleng phena hian thuruk hi om reng theyangim kong kharin kalte kha ama nurami hi tukbera chuang chuakin a kong khar chu avakal nge nianga tukber po kalein ama kha ain khai ta em niang le zona tam tak tu maina kan chan thei to si lo chu ani kum khuwa don ta ni ban pharro bai zalo mapa he thil hi keima ton nge ania la lu tuk tia soi ture ro ani ro nain amak ve ma karon soi ve don ani kumsang ni pariat fawang bu par chho hun lai vel khania kan lo chu kan pot che zo to boka tin kan ram riak chu kan honga silai puwa ram ka walo na po thlatama ve to wangin karya ho tu ka chuan ka silai chu ka tuai hnum hlara chutianga ka silai ka boi pui lai chuan ka kalna turam vel ka ngai tu kwala kalberna tur ka shelo na in haramwa ka chua tok mai chu ka tumru hle mai thong ka saka to te ka ngai tu chuak oya ka ka dan te chen chuan ka ngai tu kai zela atopa zong ka saka ma sak ber naram che zum ram lama kaltum chuan karil ru ka siam felta ni ka saka ma sak ber chuma ka hlotlin zia mai kho che zum ram monga mau tuai khor turin ka kala kapa silai chu put sakadil luya kapa chuan khuwa forsia in tipal mai mayang min tia ma se kapa puitling kan ni ve towa ba ka sa engi lo po ka ve thei kani ka ti deuh tlata kapa chuan phim khur hle ang chati in kamau tuai jong tur chu asilai min putir chu phal ve ta ni hemi tum hian silai mu po hi pakhat chi min pai tira ma se keima chuan phurna na sa takle sa kap ngei tura in ngai na halian hle maya ka chuak ve ta thor mai khania che zumonga chomau tuai chu ka khorta ni alo tam nang yang mai le ngala kamau tuai khor chu ka bun khoma ka kheta ni keip te pui khat mok chuan ka chofon ka bar zat nuwa chuan ka pa silai mu min pai chu kan thuna kawlem lovin phur tak chung chuan kholam pan ka kalta ni ti chuan kongpa ngai ka chuak chho trep tawng tia chuan sakhi pachal chu aran tlan phei thut maya silai kawle achang me per chu karwal ni ngal maya khati takhan kala cherang ngai ai lawa kati non le theipo karing heklo ka sa tur liaw ani wange angek that maya atlu ngal tok mai ni ka vain chian nak chuan azak doa tak kalo ka fu hi lo ni kalom zia mai kha ka sakhi ka chu ake hnung le ma ka tron ko pa ka ta ni kamau tuai chu ka phura silai chu ka hol boka hlotling in ti tak chuan ka kal thau thawa ka thil hon chu rit ka ti phal mot lowani kho chung kalu chuan min ika emni tia min zo chuan phur takin ka chang thuai thina in ka thlena ka pa le ka pharnu te ho mak ti mel mol mai kha tun thleng hian ka mit thla ana cham reng mai
khati lai hunang chi kha tun hun hi nia sa ka pel kha to viau mai bok nen che zum ram vel ru chu ka tum ta ni ti chuan tu thuan te ka bar phela ka saka ma sak bera ka om danang chia om tumin silai mu pakhat chu ka thuna ka chempui le ipte pui chu ka akbok che zum ram lampan chuan ka chuak ta ngala ka phur sur sur khop mai kong hlui chu zo thla zelin among po ka thleng thuaya ka phur boka chau reng reng ka shelawani ber mai ti chuan mau tuai chu ka khor tran ta ni kalak ma saka piang chu da khomin ipte pui khat atlin om vela ka hriata chuan ka da khomnan ma chuan ka pheya ka khe tran ta ni ka ipte khat chi achi lo nia ti chuan phur takin kholam pan chuan ka kalta saka tur tong le hlawila tia phur taka kai ngai tu lai chuan ka orol hriat ngai reng reng lo hian ka hnung lama tang hian ban pharo miron ti thut mai ni chu kap ko jok nge ngeya hoi phei mai ka tum chu ron hoi hlek su atia silai min tin reng karina wang chuan ka ban pharata ni ka silai bo chu ka thak thalem chuang lowa ka kut khing nin ka silai chu ka choi reng ti na ni chu engtin tak min tiang mo tin aron chet hun le enge suyang ti chuan kain ring ta renga ma se rengial ka din hnuwa po chuan thom reng reng chu nei hau lowa ato pa phe chuan ka bana kham lu tuk chu ka thak thanok maya chong thom le min vau thom ka hria tak lowa chuan ka le hoi ta ni tu ma reng reng chu hmu tur chu an lo om hau lowani chu makti tak chuan ka hoi kual roi maya ka ban ka phar rei luata ka lu te chu hai bur maya ka dar le ngong vel te chu a kham hle mai bok ti chuan min phiamani ka ring ta bera ma se nu ma kanen takngel point ka nu ma bak chu engma hmu tur om lowa ka beng chheri ti donila ban pharo ti mai kha chu kala pom theya ma se ron hoi hlek su atile tak mai khani kamak ti na ti zual tu chu kai te chu da thlain ka chui jing giala eng nu ma chu ka hmu tak silawa chuan ka ho san ta ni auringa bai than luaya ama sain kan soi fia ma salukanga auringa kan ti mai hi tun ma thang khat lian zat liam to khan kan khole chevela chuan an hmuna sa theem ema auring an ti na chan po hi osin sang tak mai aneya ama hi ahmu to tu te soidanin patereu te mai ka re zaw de mai ni nan soya alu kollel maya abenga parhle boka kamis lui to tak mai engrong bernge ni po ria to lo tret neng nuang mai hi ha thina ke korbul adum rong kai lek lek ha in ke long in akal thina ni ome hepa auringa hi aurin thei ma wanga he tinga ming phua ta ania au tak tak chuan beng hi akiu wong wong maya ana em zel antiani au khum to te hi chu an beng hi a che zui lo po in a rei tak chung chu an beng in thil hi a hre tha thei ngai lo wa an beng chu nan ti em zel ni nan soya ke ngei po in kum sang kha zakwa som ko paria ta khan he pa auring an ti hi katong ve ta ke hi dak pu ka nia kho san sana lekha semin ka kalkual thina ka ve wak tama heti hunla hi chuan kongpuela that lo mai ba ka lira tam ve lo bok nen ke lirin lekha sem kwal tur pon kan kal thina ni he pa auringa ka ton dan hi karan soi chuak do na chumi main atong to te ho soi dan hi hantar lang ma saila kum sang kha zakwa som ko pasari october thalai hol velania kho hai khwami man thanga chu aram wak ni ningot mai chu bauta ka wangin an zong ta ni ma se ma hian zuk mo chuna beng pahni chu akut velam le dinglama hopin kholam panin aron kal buk maya akal chaklo na beng chuna ti melem ema an han biak lai te chuna beng chu a hup tlat maya an han en saknak chuna benga tang chuan thi chu alo chuak tuam mai ran nunga lu ta ni ring an ti fai saka ma se engran nung ma hmu tur chom silo amala chuan biak chu a hre der lowa a beng na ziom nuwa chuan biak te point ring dewa biak chuna hre ve theita chuta chuna thil ton chu hetiang hian a soita ni karam chuak ta khan ngal bol ka hmu fu hlau maya ala ma boka anon kal nge ringin abul then kunga chuan chana tur ka siama kalong ngak ta ni nakin dewa chuan sangal ho innek tre rong rong thom chu aron ria
phur tak chuan kalau chang ta ni an buala nuam ti takin anin let but bura a then anin nek re chel chun boka alian ber ni oma ka hria chu ka tin wanga chuti lai tak chuan tuimoni hi aron aw ta chiam mai le ngal rual ho chu ka man lovin an liam zo ta vek mai ni thin rim takin ka chana tang chuan ka chuka chutianga ka saka tur ron ti tlan tu thom omna lam ni ka hria chu ka pan ta ni ka ba mu thoya patere te nin alu cho kolmal maya a kamis lui to tak le ke korbul mai ha chung chuan aron pen phei chat mai ka pan phei hlokloka tungei nia kai duem ni tin kan tin der uaya ading ngoi reng thong ka saka tur ron thong kana nangma hi ka ka don che ni tin nui du mi alo chuan kan tin der vela lau om pona lang lova a beng par tak le a ka re zau takte anar bong tur mai le amit bial ku te chuan mishing pa ngai ni rin lo na min nei tir thuaya tungei ni kan ti le chi chu zau taka ka angin sin sang zet mai hian aw khok tarum rum mai le ati ra chuan ka beng chu ki wung maya atop mai don mo ka ti lai chuan aya war chuna ran awa ka silai ka tuma ka tin po chu ka tin hlen thei lowa ka beng chu ka hupa ka kut chu ka nak chuan thisen lo kai nuang mai ka beng atang chuan thisen chu a chuak nguang ati ka hria aw ri po ka hria to lo thleng chuan min aw khuma kalu hai chu ka tlu ta tok mai ni ti chuan ka har le me chuan ngal bol bula chuan kalau tlu sobreng ti ka hria khapa awring zet kha chu alo om to lowa ka beng chu ka khoya analu tuk chu ka kun ngoi maya eng thom ri wa ma ka hre thei lo ti ka hre thiam maya chu po kha awring awang ve kha ni ti ka hria rang taka kan kholam pan ngal main mira jong tu ten khan kanin tok ta ni ti na soyani chalrang khunau pang ho pon an lui kalna an lo tong ve ni oma an soidanin han soile tamaila thanzuala te honen hian kan kholui te sangha man turin zinga ngaka kan siama tu thone khama chuan sikul kal turin kanin siama sikul ban ve le ya luilampan tura in thurwal kan ni hlom ti chuan sikul chu kan bang ta phur taka in thlakin kan nga khom na tur lam chu kan pan sap maya kan kim ta mo te lui te lam chu kan pan ta ni lilian vak lawa sangha lo leng del ho chu kan ka fu sak saka khoi ka ve ni tin kanin chu lai mai bok chutianga kan boi lai chuan kan thlang dewa tuidai per chak ri kan riat chuan kan hoi thlabata mi pakhat kamis lui le trep ha hi kan lampan ron kal chowa kan lo en thap lai chuan kan bul po aron thleng dera kan sangha man sa chu eng soi lo chuna ron la a ang waka ai zo tamai ate nom kan ti ema eng tin nge a helin e thei kan ti lai mai bok ma se ani ro chu atong mi alowa launa chang la kan hre hek lowa a thil ei la chu ko kin kan nui waka ma se minen shukin thok le khata sin sang zet hian aw ta wak mai lom le aw beng cheng lu tuk chu kan beng kan hupa kan beng kan hup chung po chu naw ri chu kan la hre thei tho ti na ni chu thanzuala chu tlu tok mai ka thian te dang po chuan tlu sap mai keipo kaluron hai moi ka tlu ve ta tok mai ni ka har le chuan ka thian te chu an lo la thal phang maya han ko ka tum chuan ka rol chu a chuak thei ta hau lo nia mole makti tak chuan ka soi nok noka anni po chu an ron har ve ta hlom ma se tu ma reng chu tong chuak thei kanom ta lowa zai zira in bia in ho karota kan ho ta ni khochung kan thlen chuan kho chu athim ruai to nge in kan thlenga ka chung te min biak na reng ka hria tak lowa chuan ka o chu ka hre thei lowa midang o po ka hre thei lo ti ka hre thiam chop chil ta zoka ti chuan ring takin engma ka hria thei lo thu le kan hoin lam thil ton te chu ka soita kar khat vel zot thil ka hria thei lo nuwa chuan ka beng chuan thil ri chu a hre thei tana tuna chuan pangai chi lo maila thil hi ka hre thei ve le ta ni thanzuala ro chu benga che thlen ta ni ti na soya tuna chuan keima ngin hepa awringa ka ton dan hi ka hanta lang ve nge kan kho district capital lama chuan lekha sem chua tur lam turin ka kala kan kho tang hian darka ni kalvelani ti chuan kan office chu ka han thleng ta
เลขาเซมชัวตัวปอตั้มขบมายกันขัวจังเฮียนขดทุ่มกับเวลากะหาเวทขบมาติชวนกับผู้เตน่าโจกไอเตเตียจุมินีลาลาขขัดตัลเลขาไปตัวชวนกับชวกต่างหาละหลายทิมเท็ดอุณาเมลให้กันติอาชวนขัวจุกลูตาดากระทกเวทเนนาจนเลขาจุกเปียอันนี้เฮียนอันขัวเฮียนอาเซมดาร์เวทงโดนนี่ติชวนเอรงเตบอลเฟลินโจกันไอจุยาจานาชวนจูขัวชวนกะเรียกะจิงการมาตะกะจะชิงบอกินขดเชนลำจุกกับปันเลตังหาละจิงลำดาร์สมบอลเวลนาวริลทรัมหุนอันติอาชวนอันขัวกับบลูตากะเลขเปกตัวป้าจูเปอินอาจจะไม่ในยังอังเลกะจะไปจุกะเอียชวนดาร์สมปันนิเวลนิชวนกันดิสตริกแคปิตอลลำปันชวนกะกันเลตาวังวังอันนี้จานดารียดบอร์เวลกัดเฮงะกับผู้เตน่ะอินงัดเลเตเตอินกะเรียกเลยะติชวนจิงอลาวนิชวนกันขลัมปันชวนกะโหตานี่กันขัวเลกันกัลนะคนนี้เนนขดหุ่มกะจอมเทรนกะติค่ะกันขลัมปันกันอีโตวางินกะมันโหเตเจียมนาวะชวนดาร์สมปันนิเวลนิชวนกันอินรีน่ะลุยกัดเฮงะลุยอาชวนอินจีอดายเตเตอินกะจะฟูนสุกะเอียกับปีสามินปายตีร์กับมมลมุลายชวนกะลำปันินมีประคัดตัวเตไม่ลูกอลมิลเมลเลกะเรเจ้าตีเชียร์พัชนไม่ฮีกะลำปันยารอนกะละกับบุลนายรอนเซนจนดิงะมิเนนวงนัวชวนริงฟีมังเข่งหินาเอาตาลมกับพุนสลุตุกชวนกะสมวมลายจุกะหักเชลานี่กับเบียงจุกิวงาลวงมายะที่เซนจรอนลวงชวกเงี้ยไม่บอกนากะตีมาวางเลอเบียงเชนเนมาวางจนกับเบียงจุกะหุบะมาเสกะละเชเท้าตีนานิจูกะลัวหายะกะขโมจูฟิอาลาวตุลินกะตุตัดทอดมายะเอ็งเตียงอะไรเงี้ยนี่ขัวเชลวะกะมุดกะเชลวะกะฮัลเลชวนขัวจูอาลาวทิมชุลตัวนี้กะบุลโลกะลุยลวงรีตักเงียลปกะเชียดลาวดานะกะเบงจูอ่างงตีกะเชทียมากะจอยนชอบปอจูขาบ้าขานอาลาวเอเจ้าตานิเงียยังอาลาวอมโตเฮาลาวะรังตะกะทวินกะไทยอังจักจวนโคลัมกะปะนะขัวจูอรอนทิมจุยไม่เนนนวมลาวดุตะกะนี่อินติปะจังลุยนกะกัลเจละกงรูกะเชเชียงปกะวันวาราจวนกงจูลังรวยยะดาร์การขัดอะมากะทังนะชินกันขัวเลลุยนการาจวนดาร์การขัดเลอาจันเวนัลกะกัลเงเงนี่อินกะเซนจงกะทิลตอนจุกะโซยะกะเลขะเซมตัวปกะชุงตะกุตาดาอินเกนไอปัวเตเตยะกะมุตะมักไม่นี่วานในทักตะกินเกยจุนิทุมนัวอรีกะเชเลเทียการนี่อเลียมเลเมจงกะเบงจุปางายตะกินรีกะเชเลเทียตานี่เฮปาเอาริงอันตีไม่ฮีกุมสังขะจะกัวสงกัวปะกัวเท่งคานหมู่อนมเจ้าเจ้าวะกุมสังนี่กุมจงหิลมาจังขจวนหมู่อนมตะเลมละวะนี่ข้าปะข้าอารมหัวยันยังเอ็มเงียนี่ยมิชิงอารมหน่วยขดสาอคสักนาวางอินทักดังลำจอกนิต่างเล่ตุนาตะเฮียนอลตัมเวเรงเงิมเล่เชียดคุมฮีอโลเหลาอมบอยมาลิมาชักชวกคุมสังขจักวสงกัวปนิชวาคานกันขวาเฮียน PWDSA ลุงเลมีฮีอรอนอมชีนะอามาฮีอินเคลเปมเอไม่เนียไว้ขัดจูอินเตอร์ดิพาร์ตเมนต์ฟุตบอลตัวนั้นเมนอมาเฮเซโปเฮียน PWDI โออินาเคลเวนี่หลายอันอินเคลเจ้าจูอาจารย์บกเนนกันเวงนมาเจ้าอาร์ตุยเลยตัวรันจงะหลายลำทีมเท็ดอาจวนกันเวงปิตาร์บักขัดอามิงจูสวยหลังลาวิลาจูจวนอันไอเริงอันอาร์อินนมาอันปนิจวนอันอินจุยขัดานี่จูปิตาร์จวนอาร์บอมจูอเวนะจูตาตักจูนรันหอยเลตาจูเอเซปาจูอาเชียดคุมตาวักมายาเอเซปาจูอภูเดอุจุกมายาอาร์ตุยจูอันอินเปียชัตักจวนอันอินจุยชาวเวเลตามายาเฮมิจานาฮิอันเฮปิตาร์ฮีนัดโลกปอในมิอลวินัทฮียาทิลมักเวตักจูนี่กะโจนัดจูกันโจนัดจูไอนอังเวกกะริงะเฮปิตาร์ฮีอันอาเชียดคุมตีฮีอาเชียงเอ็มเล่มุมังทีชันอินชิลบายเอดีรัลเตกุมสังนี่มาลำบอร์ขันิตาอินกาเชียกันเทนอมป้าอามิงตักฮิจูทบไม่ละอามิงเลมาเอละนิตาไม่เซ
ani chu vairama pathian tho zer turina kala ti chuan hluang takina zirnai te pawh chu zirin aron zo ve trep ta tlangwal ve tanana na chu azirna hmuna ngai zawng te pawh anei chho ve ta anin hmangain anin du ve ema an lekha zir zo ve le in nei tur te I an nei tur thu te pawh chu an pahnih chuan thu te anlo thlung ve ni ti chuan hun anlo kal zela na pawh chu zirnai chu zo ve trep ta ni chu tianga din hun vel an nei pawh chu kan thenoma awmna a chung te pawh aron hril thlap taw ni ngai zawng fel tak nupui tlak a nei thu te a zir zowa aron ho huna nupui a nei ngal mai a du thu te chenin aron hriat tira amai ro chu kha ngai zawng nu kha awmna hmun ve thaw awm tlangwal chuan alo ngai zawng ve tlat maya ma se a ngai zawng chuan ena chau chu du zawk tho thowa khapa khan ena chu tilang chi alo hian alo thik ru thin viau ni ang chu ka hni khatlek ela alo honan huna om to tia chuan tlai khat chu au te chung chuan thu thin thong tak men dong tatlat mai le ela in chunga tangna tla thla ka po chhon lovin a hmuna boran ngal ti nia au te chung po chu an hrila hai ngei mai kan veng chung chu makti le hril hai takin kan boi noi ni ber maya a chanchin kan hriat chiang chuan Sunday anin khombang chu a thian te nen an thian pakhat te na an leng ko ya in chunga an thua an ti vela an thutna hi asir de uneka chukan tum ela han tho chu tho thut lu hai na yang hian ata thangal mai ni an tia ni anua kan hriat le zel dana chuan hemitum hian ela bial nu lo ngai zawng ve tu khan zinga hina thu ve ti khania ti chuan ni ni thum nuwa chuna ruang poron thleng chopin kan William ta ni ma se ela u bena ngai hi a tha thei to lo tlat mai peka engemoni hian akam tlat mai hian bena po chuna soyani ti chuan a thia tanga kar khat nuwa chuan ela u bena chuan mumang lama hian a muta ho maya voi khat ai tam a muta ka chuan ani theingang lovina hria kanu le kapa chu aron hril ve ta ni chu tianga an thil soi karuma tang kalo thria thoi ta ka chuan kanu chu ka zo ta ni ela u bena chuan amumang chu heti hian soi ta ni zan chu ela kalo mulea ka u ti pa hian kabula aron trap hlop maya keila chuan khai tlangwala pumpa engange khatingai ron tra tak mai kalo tia ani chuan meron en chho pa chuan kau in chunga tang khan katlalo minnam thla lo maron ti ta ni chu ambian no lo ngai zawng ve tu pa khan anam thla ti te chenin a hril ta veka ela u benarin ru po hi ana ve khop maya ti vak ngai na sha big box hi lo nen a thian te a hmuna ombe te po chu tiang lam chu a thleng reng ami ti po azot ta chong lo wa pathian engkim ti the ko ta anda mi maya soi chuale po hi du lo wa theihil mai hi du ta zo ka ni ram huain kania lu khung bai rcapa keini chung ko hi chung ko hung tak mai kan nia chong thu nam kan nia kan khuwa hi chuan kan nam pui po an tam vio maya an namang zong chuna tam ber kan ni hial o me kapa te unaw hi som pakhat la yan nia mi pa pasari le mei chia pali an ni hetianga kaniram huain alu khung lai vel po hian kapu hian miladam pui ve a kani thatnu te luka hian a boral ve tamai ani kani hi pasal nei lawania fa po nei lem lovin in pui nga kan nia kan bula chuan omin kan cheng howani kani hi nulan nei chhotan tira tang hian pathian polna changin taksa chetna te hi adong na sa thei viau maya damlo te hi anina len chirin atong trai sak thina chutianga anula tran tira tanga pathian rong bol chho choni anula chho tak tak nuwa po hian kan kho thenom le pathian tharau don na kaushana te chuan pathian fakle arong bol chuan akal chuak ve fo thina voi khat phei chu ama kani ngei chuan midang ko chungaram huai chu anu chuak ve nge ni hetaram huai no chua chanchin hi ka han soilang ve reng ange kan kho thenom lokania an khuwa chuan tharau thiang hlim pol na changin an kausan po chu an hlim viau maya heti hunlai hi kumsang ni pakhat kumvel kha nia chu tharau thiang hlim chim tur chuan akal ve ni kar ni ngot chu acham nge a
chu tiang taka pathian fakna ko ran chu ram huai chuan mu har lo ti ve ani nge yang le an khonula pakhat chu ati boita ko ran an hlima an lamu puplai te chuan thoha ten ti boin boipui ngai chuna thina ati lama chuna taksalam chaklo wang le a hrisena thatok lo wanga chuan an ngai hlomani ma se zansari lai mai azona an hanin khom tak nuwa chuan chunula chuanin khom chu athul du bik lowa ko ran pathian fakti boi zong chuna omna sa chhotel ten maya achang chuna lam lai te chu tluin achil phuan te chu atlawak wak zela biakin atanga zon chua chongai ta pho mai ni zan khat chu ram huai aka chunga lu ti an hre chuak ta a hre chuak tu po chu kani chu hania a hria chua dana soi hi ka han soi chonga nge anin khom lai chuan chunala chu thuthleng hnoi te chuan lut kwalin mi mit la tur zong chuan maksak tak tak hian a khosa amit meng te chua chang chuan te pol kwal vel wak wak zela chu chu kani chuan pathian atanga a hriat ani nge yang le ram huai pai ti chu a hre thei ta ni chumi hriat chua jana chuan zan khuwa mai chuan chunula chu an boi poya kaushanu pa te le mihlim ho te nen chuan an tong trai ruala atlan chuaro nan chuan an tin hual vek boka kaushanu pa ten alu chunga chuan kut ngatin an tong trai sak boka chunula po chuan alo do ve mai zel boka a tre vak vaka achang chuan hlauna yang mai chuan biakin chung le bangvel te chu amel kwar vak vak zel bok athin chu arima mo ti mai torin a tre vaka amit tuite chu tla zoi zoin ameng pual vak vak mai bok mi pa ho khoya chuan atal nga lem lowa nei che hobin an khoi ve don chuan a tre vak vak zel nin kani chuan a soya chumi zan zan khuwa mai chuan churam huai le mihlim ho chu anin beya ma se an hnu chuak thei chuang lowa zan lama po chuan kani chuan alu chunga kut ngata tong trai sak chu adu ve viau na in mi khwal chan chu achang deuh bok nen anor tu non na po chu atilangam lowa ain sum na salutok chu ataksa le arurel te chu anavek thei ni na soi bokani atu zinga choi kham thleng chuan chunula ko chunga aram huai om chu anla hnu chuak thei lowa kani hlatlama zel chuan chunula chu tolin kani khoi chu a hlau viau ni hian a hriata choi khama chuan chunula chu ni khoshelo ang mai hian omin azoi vek maya a tho po chu a khat viau maya an tong trai rualai tak chuan a in chok chuan mi som zel chuna taksa chu dekin an tong trai ruala kani te de hunalo thleng veya kani in chunal taksa hawa dek ve tur chu chunula chu tre chiamin atlan cheta thut maya mei chetlana moi lo khopa chak chuna tlan chi ani chu ngalin tlangwal ho po chuan anum phak thei mai lowa anuwa chuan chunula chu lo dingin kongsi ra chuna lo muwa anman beta bethel tlang lama chuan an ruai chhole ta ni chu tianga bethel tlang lama an ruai chhole nuwa chuan kani chuan pathian tharau thiang him non na chu adang zo talowa ama tong trai chu atul thu soin kausan ruai tu te po chuan an lo ram ti saka chunula chuan adu lo viau maya tal chu chu atum viau na in tlangwal ho chuan an chelna sabok nen atal chuak thei ta bik lowani kani chuan alu chunga kut ngat chuan tong trai sakta pathian hming chuan chunula ko chungaram huai chu hawa chuak tor chuan thuwa peya chu tianga kani dar kar chan ve ve ngut an tong trai ta ka chuan chunula ko chungaram huai po chu chuak ve ta ni kani soidan chuan churam huai sual chuak lai po chu a hmu veka kholulama chuan lung oi lo takina kalbo atia midang ero chuan an hmu pui ve lem lo thung kanin nula ko chunga tanga ram huai no chuarwal chuan chunula chu han chawle zoi po ne lovin aron har thangal viau mai ni ome chumi hnuwa chuan chunula chu ati buai turam huai chuan an kian san taboka a buai le tangai lovani hemi hnuwa po hian rongbol tu zui le amana aron bol po hian aron chuak le fo maya pathian zara a hri po hi a sel ve viau thinani tum khat rongbola chuak chu ka hni la yan jina anron hole chuan ni tanga alo honen chuan a che zia chu adang viau mai kapa chuan choi line kani chu ni tanga ilo honen izia wan dang vemo izama zal tat mai inuam lo mi antia
chu tiangan zo chuan kani chuan annara thilrim chetak rima cham reng thule chu thilrim awanga a thil le tuilo thu te chu soya heta tang hi na dan hi adang lam sot view maya thilrim chetaka ti hi aram hoina chen chil tak na chu ani nge in kan hri ani kani chuan chote chu ai tlem sot view maya aron hona tanga nili vela liam le phei chuan naupang kutum tiat vel or chau hi ai thei tok chu ani ber to ni kapa chuan inen tir chu a tha hria in aizolama chuan inen tir tur chuan ruwa mannan siama kapa nen chun kani chu inen tir tur chun aizolama an kalta ni aka le ni laya chuan lo hole ta thalo na lai nei om chu doctor te chuan an lo hre hau lowa ma se damdoi te chu an lo chaw thowa chung te chu in lama chuan ai ve ngal char chara aril rulam chu ala fim mel viau mai chuta anjuk inen tir an lo hon le tang chuan kani po chuan ma chu ason chho ve le hre kar khat vel in lama kanin enkol nuwa chuan in khom te po chu a in khom pe chho ve tran ta ni kaushan in khom jana hi chuan a in khom ve le pe to a lam te po chu thei chho le tranin lam po chu awar chho le viau maya he tianga a in khom le thei nuwa alam hi chu amalama lam nen khana dang ta viau maya chunglama te chuan dakin anui le vak thina mi po chuan an soi du ve viau hlom mai lam to la te hian muin alum kuala atrap le vak mai thina ni chutiang chuan kar thum lai mai chu kaushan in khoma chuan om to ni mi po hian an soi du le maya kanlanau pangdeu bok nen kan bula han soi le nol tok po anom ve le zau thina chutiang te ni ta ka chuan tu khat kan choi la chuan kapa chuan kani chu chutianga om thin chan chu zota kani chuan tharau ti tirani tho chu asoya acho ei lai chu akham ngal de maya kapa po chuan azo chek du talem lowa cholni tlaya hian kaushan len khom chu awma chuta chuan kani chu kal ve in a boile chiam maya milam lai te chu an thutna te chuan nor kerin lam te chu an phal lowa len khom lai chuan tloin ni khothelo chuan awma in lama chuan aron zon hong ta ni chumitlai tang chu mu hial char charin atuk tlaya chuan ron harve ta chau maya aron har nuwa chuan kapa chuan lo hawa in sum ngai thil te po hi awm ve ngai ania a tho thoa I tho tir mai ta chuan tharau thiang ni mani nge tharau chuan ni po I hrenang in ngai to phim ve deute azia lo lu tuk ti na hau ta ni chuta kani chu tho thutin kan kom thang lam tuk vera chuan a chuang chuak ta dai maya kom thang ram hnoi lama chuan atlan lut thata ni heta kani a chuan thak na kan tuk vera hi fit som ve la ya sang ania chuta chuan tla sual hau lo hian atlan le ngal nal thei nia ti chuan kanina om ho chuan kanum zuita ma se kan tam lo nen kan mu zau talowa kholama chuan let lein midang te chu punin kani jong tur chu kan chuak le ta ni a hria piang chu an lokal ve zel boka kan kom thlang hi kan huan bak chu ram hnuai chu ani ngal mai bok nen awang viau maya khothim hnuwa po chuan kan la hmulowa kholama chuan kan let le taringot mai ni chumi jan chuan keni chung ko chu kan mu hi lo hrim hrima min khongaya meron tlaiwar puitu te po chu anom ve bok atuk jingkar atang chuan kani chu kan zong le ta akhua chuan kan zonga kan dap chin po azaw ve viau mai ma se chhun chofa khun thleng po chuan kani hmu thulam reng chu hriat turom lowa chhnulama po chuan zon chhun zom lein tlai thim don thleng po chuan kan la hmu lo wangin kan khotlang hruai tu te thu da ang chuan khothim rual chun kholama chuan kan hole ta ni chumi jana po chuan kanina chuan in leng chu an tam viau maya keni taknial po khan mang an chu kan hreman meu lowani chumi jana chuan kan huan mong lama kani tap thom chu kan in leng te chuan an hria kani lam tur chuan tlangwal ho le kapa chuan kala huan mong mai ani nen an ron let le thuaya kani chu a hu nuang maya ruwa asur box si do nen amak angreng khop mai kapa po chuan how du lovin duat takabi in akal na te chu zota kani chuan tui khwa ti zung na changa chiang le zola hriat tuma zona kapa na han zo le po chuan kani chuan tui khwa ti bak chuan chan ngai na ha hre lo nge mani
tui khuwa ti ringot chuan kapa chu chang ta ni kapa po chuan kani chu cholha dama mo ni na hria khumlama chuan amutir ta ni relo te a chuan kani po chu amu hil ve tamai boka atu ka chuan zang khai takhin ron thowa kan cho ela chuan a dan chu a hria thiam lo thule midang ti tir ni thu te chu asoya kapa chuan engpo ni se inen tir vele reng rengila a thang tin chumi tu ka inen tir tura kal chu antum ta ni zan lama po chuan kani chunga chuan engma thleng lem lowa kani hi mi chuan a chhul lam hi a fel lowan nga ya kapa po hi thuron chuan pe pho maya chumi tuma anin entir tur po chu kani chhul lam chu entir an tum berania kani po chuan adu lo ran chuang lowa in entir tura kalan tum ni a chuan thatak chuan aizo lampan chuan chuak ta ni zan li lai mai an zukriya ka chumi nuwa chuan lo ho ve le ta ni damdoi ei tur po chu an lo chaw hnem viau maya kani chu zun kong lam that lo wanga chulam fel lo lek lek to ni in doctor te chuan an lo soya aron thlen lai tang chuan damdoi te chu an ei ta nga la ma se kani hian pa ngai taka umlai po hian makna te mai hi ne ya khothim hnima hian ameng boi thei viau maya ahoi ahu hu zel mai ni hian a hria ta ni re ro zonga ni ngai lem lo wa minute nga tanga minute somin karvel hi ni tlang puya adanga chuna boi ngai lem lo wa zan khat chu aron khom bang chuan amuta chhuat ho chu asoya amu hmal maya keni ho po chu dar ko bor vela chuan kan mu ve ta hlom bok zan laya chuan kani mutna tang chuan thori bor bor thom hi ron chuaka kapa ten an wain chuan kani cholo reng lo mai ni chu azana zan chuan kani chong tur chuan an chuaka midang kan thenom hnai te po chu an pun ve boka rei pon zon ma chuan kani chu than molama tang chuna ron ho ta hlo maya lei chu aron kai ho nuang mai le ngal kapa chuan a that lo a chuak le ti hrein haupo haulo chuan in lama chuan aron hroi ho le ta ni atu lama than molama kalte chuan kan khuwa mi thin nung ber kan phomna than chu aloin hai khuar duk ni in an soya kani lo holai mutu ho khachuan kani chu ani nge an ring ve kani chu than po chu an mak pa te chuan an va chhil thale ta ni atu zinga chuan kani chuan kan rual po chuan cho chuai du lowa a khuma chuan amu deuh tlat maya kan va ko po chuan ron tho chuak pe lowa kapa chuan anuam lowa ni ange va ko du to lo mai ro hatia kan choi khama chuan kanu chuan dam doi ei lai te chu ava ei tira chumi ni chu nileng chuan ron tho chuak lowa zun ram thial tak ngel po chuan ron tho chuak lowa ni chuti lai chuan kani ron kan chuan in leng neu hi kan nei ve ring maya kan ko san thalai hruai tu te zinga mi pakhat hi aron len ve chuan alo nui chiam zel maya chupa ron lu chu kani chuan a hmomi alo po chuan aron lu le lu lo chu a hre thei vek ni hian a langa amut lai po ni se chupa ron lu chi chuan nui ngal vak zel mai ni voi thum zet mai chu tianga ani khum tak nu a phei chuan chupa chu aron leng du tami alowa ka ni zen zon adam doi ei nu a po chuan kani chuan ma chu a son vak po hian a hriat lowa hetianga ram huai na chen chin lai po hian enga ti te lek nge ni in khom hi chu thulo hra ma tum ve tlat zela kanu le pa le kapu te midang dangrin dana chuan ram huai lam chu lang lowa chulam fel lawa ngut chuan an nga ya mitin mai chuan an laina te viau mai bok tlai khat chu kausan hruai tu te hian an ron kana cholni tlai ani nge ni ama chuan abuai mi lawa kan kausan hruai tu ten tong trai na an han mang che tia chuan tre chiamin an tong trai ai ring chuna aw vak maya ma se kausan hruai tu ho chu an tong trai lui zela an tong trai zo ta thowa an run roi ro chu an pe thei lu tu bik lo ni na hriata an tong trai zo chuan kani chuat lu top maya a than chuan a bol hu zui mai bok kani hian puan chuna hrumol mut mai boka ti chuan kan kausan hruai tu te an han ho ta ka chuan amu hil ta siai mai ni chumi tlai po chu choi lo bok chuna mutang le ta atu zingai ro amutlang ani boka
a tho ma viau maya khuwa wara tang re rote a chuan mei chemin a zaira rat to ni chumi tu ka chuan kani ti lawa chuan ka tho ma sabera ka tho chu thuthleng se a chuan kamuzan lea tap chhaka kani thu chu ken deuh kar maya kani chuan midang biak na yang mai hian ding lam chu hoi sek maya zoite te chuan a phun sep sep renga tunge chiat khum ti po hriat lo chuan a in siam chekwal vel vak vaka kaum ti chu a hrelo ni nge hian a lang ani kan te te tanga milo enkol sei liana kan chen pui ni boka ka hlau lem lowa ani ngeting khatiang khani oma ka hanti chuna phuzuk maya leilam chu a hoi ngal dai maya min chang chuang lem hlei lowa atu khum che dana chuan anui ni hian ka hria keipo chu tualama chuan ka chuak ve ta ni chumi ni chuan kanu le ka pa chuan fea kani ho chuan ina chuan kanom ta ni chhun lama po chuan kani chu engtin ma chuan a buai lem lo kanu te po ka pa nen chuan kani ho chewa kanom chumin ngai tu deuh nge ni tlailama chuan aron ho ma viu maya fe ho hun pa ngai ai ma de ya chuan lo hong lo ni chumi kar tang chuan kani po chuan ma chu ason chak ve viu maya ma se phung zol anga umin au mai lai te chu atlule top thina achil phuan te chu atla chiam zela tuivo ta arevak lo an hande hian aron har chuak vele mai zela chuti lai chuan kani chu kapa te chuan meibul hnaya po chuna om chu an rem ti lawani kar khatwera liama chuan kani chu zanlama khuma ama chuwa han phun le bulbul chu kan hre chhole tan ta ni a phun dan la chuan am zia chu nei viau maya midang bia hi ang viau zela chung tiang ani to po chuan ram hualam na thon yang ti ngai na reng kan la hrelowa kapa te po chuan kani chu a chulam fel lawa wanga chu tianga thina chuan an langai kani tu khat chu kanu rong bol na bula chuna thuwa meyal chu monom ti mel takhian thlir de reng maya kanu na biak chon thadeu chuna chang le loisia chu tianga meyal a thlir reng chu aban ding lam chu meyala chuna zan lut ta thoi maya ama po chon na ti ve niang a treng hal teng tung mai ni kani chuan aban chu phorpo tum lem lawa niang chu aban chu kanu chuan rang taka po chua sakin anu kang na man viau maya kan kho sub center lama chuan ruai chapin kapa te chuan an han kalpuya damdoyan ko langang te chu lo hnoin an lo ho vele maya chutarang chuan kani chu azia chu dang le ta dai mai le atong ngai tamang de lowa thilrim hria tumang hian anar chu asur thrui fo maya kapa chuan entir le pho chuanga ya hriain inen tir chu antum le ta ni abana po chuan zualam chu apan zel bok nen chungte chu doctor hena kalpui ngal pa chu antuma thotan ni loin her chua chuan kapa te unau chu inen tir turin aizolam pan chuan kan le ta ni nilai thotan ni a chung lo ho le ta zanama chuan thelom khoweng te po anon leng ve nak maya kapa chuan in leng te hria tom anin entina chanchin te chu a soi deuh mol hi ni ber maya zana reita ka chuan kanin leng te po chu an trin zo ve ta thuthleng te chu kan rem fel zunga kapa le kanu chu tapa chuan ti in thuthleng te kan rem fel ta ka chuan bula chuan kan va thu ve a kani ro a chaw deuh nge ni amutui viau mai thung kapa chuan anin entina chanchin chu soita kani chu chhulama chuan felawan hmulo thule aril rulamani chu an ring berani aboi chan po chu doctor te chuan aboi chan chu an hmu chua zo bi lo thu te chu soya ambani ro chu alo ro na dewa athling chu alo ro chhemana akiu china tanangai don a hanti chuan kani chu kan khongai lutuka kan mi tuite chu atlapur mai hlom thathar ve le kani ban tan tura kal le an ngai thu te chu asoya zanare to nen kan muta hlomani kani te jukinen tir hi thato lamania thathar hanan chuan alo hona tangin kar khat zong chu ni maya anin en tir anlo hole aban tan tura an kal le inkara hi chuan kani hi boilem nowa tupo hian beila thatak chuan min chang pe kani tharon tharta ka chuan kapa le kani po chu aizolama chuan chukle ta ni kani chuan aban an tan don ti po chu hrebek nain a hmel le alanda na chuan
hopur mel hi apu hau lo maya tan thuai kha achak mel jok tlat maya kanu chuan kan riat lo khan ini chu alo na viau nge nianga ka pa han lain at veo tina kal don tu ka chuan mitui nen chuan kanin vai liam ta ni chumi tuman kal chu rum tanga an kalai chuan an cham rei ta deuh hleka ka ni chu an cham ting lo hret o me kapa pate te hi aizolama oman nia chuta chuan anzukin ngat mai zela kapa te jin an ron honia chuan kapu chu chau thut maya boi pui chuanga yang reng viau maya ma se zan boruak dai te roni ta ka chuan azia chhobe le theita ni kani kutle lambulan mo khan alo tar chaklo ve deuh to bok nen azo lo ni churi nom berani kani chu amel hmunu amin akut bolta chu alom jok moti mai tur hian aum tlat mai le ngala ale lamjong tak chuan kan khongai wanga kan lungai lutuk tur po atizia viau maya aban anjuk tan tir anlo hole tanga kar khat vel aliam ne ta ka po chuan kanni chu ala buai hau lawa ala thaviau mai anun phung po chu mipa ngai nun phung nen chu danglam na chu om to lo ati thei ome han phun le sur ro ala ching zau zawa chu tianga tha don apa ngai chhota hiawa chuan kapa te po chuan kani chu a tha chho ve zel nian nga ya anlom to viau mai kani tha chho to viawa kan riat lai chuan kani chu au mai lai chu atlule ta fo maya chu tianga omle ta khuwa chun kapa chuan inen tir le mai turam niang tin kani chu han rona chumi jan chu a thin rim mel trun maya biak po chu acha kom lo viau mai kapa in chu tianga han ti ta ka chuan kani chu mengpol ru in thok har sa ti mel takhina thoko kok maya achil te chu aran phuan chuaka in leng te omlo lai takani nen kapa ho chuan kani chu kan boi pui ta ni achin lo chuak ma sa piang chu kanu chu lo hru fai sak zela keni ho po chu na kutrang le aketang te chu kan theyang ang chuan kalo mit ve boka kani chu arum dur maya aw te chu mi pa o hi ang jok hial mai le dar kar khadon kan boi pui hnuwa chuan kani po chu aron zoita tui tak chuan amu hil chun jom ta ni chumi jana chuan in leng po kan nga lo viau maya zandangai chuan keni po chu kan mu ma ve ta ni zana chuan engboina ma tok ta lo chuan kan muwa zinga chuan kani po chu na nei mel po pulo hin ran tho chuaka zan lama danin kha chuan na viau tura kan lo ngai deuh wang po ni mai theya tuk chuan kan bar po chuan kani chuan ni dang zongai chuan cho chu ei hnem zoka kan chung ko po chu kan hlim ve dar viau mai cho kani khama chuan kani chu po na chuan chuakin aron tre tur maya kapa chu rang deuh chuan tlan chuak ngala keni po chuan kapa chu kanum chuak ve ngala kani chuan kan varanda chuan akut an tan na amuam ma chu alo soi sa alo thi nuang maya kapa chuan man betin in chung lama chuan hruai lut ta ni kani po chu talbik lem lawa anui deuh vur maya arap om lama te po akal lek mai ba na lo ni bok nen thi chu a chuak du viau maya kapa chuan thiamang tok chuan a han boi puya a thi chuak po chu a re ve theita ni kapa chuan han hau bak chu hre sia vo ti deuh hian khatiangai om le chuan ka soi tong che ti na hrila a mela po chuan thin rim viau ti chu hriat thei kanila chuan a hre thiam ta lo nge ni alom melin a khideu reng maya makpo kan titlang viau maya relo te a chuan pa ngai tak chuan ron om le ta maya in boal du thu te chu soin akut liang lai chu polythene tuam sakin kanu chuan awa in bol pui ta ni a in bol zo tang chuan khuma mui na mu hi le ta char maya ni vel chu pa ngai tak chuan om le ta an pa ngai deuh hi chuan kan chung chuan kan lom tlang ve viau thina choi do na hian tlai lama kan tong trai thina midang tong trai hi aphal ngai lowa ama chuan tong trai chu a chu deuh tlat zela choi do na tong trai po chu kani chu kan pa pek deuh top hi ni maya chu tianga ni lai han that ve viau nuwa chuan kani chu ani thumna tlaya chuna boi le ta kan bang rel te chu ko chuna hai wak maya amit meng chu a deuh chu mai bok kapa chu binul satin dailama akal lai takania
kani han chevel chu kanin deuh tok maya keini chu kanom ve ti por hriat hmel lo viau le ngala kapa chu dai maya kalnia wang charon thleng ve maya kapa lo hona kani ron mu chuan khatiangin omma ta che engeting no pangnan hlau che a han tia lung oilo mel takhian khuma chang mu ta ngal de maya zanria kan ba dona chon ran tho chuakin ama omdan kha a hremi alo ni mo aron pa ngai le viau to maya chote ron neya chokane khama chuan meilum bula chuan kanu le kapa nen an pathum chuan thuta ni keini chuan kan choina vel chu kan ti phela choina vel kan ti phelai chuan kanu chu aron tre ta thot maya taplam chu kan thlir ngal thap maya kapa chuan kani chu alo potlok maya kani chuan alu chu maya ro lo tum hi lo ni wa nei thak deuh mai hian a chambak chu kang man lo hlo maya a hmui bol chu thukata na kan man thirina de na lai chu a kang ve nual maya kapa in chu man lo chuan vai khat chu a han beng deuh pok maya kani chu anui le ta buru mai le kapa chu aril ru chu ha vel a ha mel viau maya kani chu nang ma chu hre thiam lo ni na lang thung ani kapa chuan enga tinge inan na te kha ne tum ve ta che tin haw ngal bor bor maya kani chu ni dang ang thau chuan khuma chuan amule ta mak maya ala nui lut vura vur le ngala kapa po chuan zoi tu ta lem lo wa chu ta tang chuan kani chu kar khat vel chia boy lo chuan om ve le ta ampani ro atui de reng maya a hil thei de lo maya kapa chuan inen tir le chu nga ya hria in kani ban chu aizol lama bok chuan in tir le ta ni a thing thi chin chu alo la tan khal zo lo lo ni ya kani ban chu amban bul te a chuan tan le ta ni an tan khal kim to tura chuan anin ngai ni kani po chuan ni dangang tho chuan hriam ti mel po chu apulem lo wa a hlim mel viau zo kani chu tiangan ron hona tanga kar khat vel chu kani chu buai mi lo wa in leng kan ei lai deuh hi chuna buai ngai lo ni in ka hria kar ten liama in leng te han rem ta ka chuan kani po chu om dan chu danglam chho tran le ta viau maya ama chuan in komin anui le vak thina achang le thin rimang mai hena ang le deuh muar thin bok tu mai po chuan chhul lam fel lo wanga chu tianga oma chuan ngai vek mai ni he tianga anat rei tak viwa phe hi chuan midang po chuan ngai a nein aron kan ngai em a po chuan da san to lova kanui na ompui lo le kapa hena ompui thina pakha jok chu na thok hian an chuak thin thongani kani po chu ven ngai em chu ni lo nain kapa te chuan puitling tel lova han kalsam chi a chuan ngai lova pema nei te hian tuam sak lo chuna kheu reng zel maya chu wang chuan a chet velna ain ti pem hi chuan kapa hian tuam sak wat zela phelna chang chu hrengai lo nge ni atuam na phel chu atum ngai bik lova ni khat chu jinga po chuan ran tho chuak du lova khuma chuan atang tlat maya kapa chuan chu mini a chuan ompuin choi tur taknial po chuan ran tho du lova chuna chuan kapa chuan arila tram hlawin chubar tur a zukai tho chu atuma kani chu alo tang tlat maya kapa chuan kanirim chia dan chu angai chu thata chi lova ampoi deuh changa piang maya khutiang rim anam ji mai kho ram huai lam na tho te hi ni ma yanga tin kanu fe lo ho bula chuna lo soi ni kanu po chuna lo chi ngai lo thule ani thei thu te chuan kapa chu lo chang ve boka kapa le kanu chuan kan hriat lo chuan rem chu an ruat ta ni cholni thlaya ko ranu pa ho kanina tong trai tura som chu an rota kan ko ranu pa te chu cholni thlaya tong trai na kanina miron nei sak tur chuan an ngen ta ni kani po chu amboi chu re hlei thei lova kapa ina soyang deuh chuna rim chu chheviau reng mai bok ti chuan cholni chu lo thlenga kapa te som nang chuan kan ko ranu pa ho po chu kanina chuan ron kal tang e ya anti tum chu kani chuan hriang nge ni a phi roi maya om dan ngai po chuan om hlei thei lova kapa chuan pum betin tong trai na chu an mang ta ni alo chak viau ni turani kapa von be na tang chuan tal chua tumin kapa po chuan a chel hne me lova ko ranu pa ho po chuan tong trai cham mol pa chuan aron dom pui ve bok ma se kani chu an chel hne ta lova atlan chuak ta ni kan kom thlang lama bok chuan tlan liam thlale ta
a thawm hriat te pawh an pung khawm ve bawk a kani chu kapa te chuan an nga la huan mong maya chuan kani chu thingkunga alo awma kapa te chu alo then khum vak maya alo ra khum chiam mai bawk chute rang chuan kani chu ram huaina ti buai ngei ti pawh chu an ring hlel talowa kani chu hualin an man thei ta in lama bawk chuan an hruai chho le ta ni heti lai vel hian ram huaina ti buai wange kani chu taksa chu a chiain ama pawh hi a hrise lo em bawka in an ran thlen ma pawh chuan ala tangna viau maya in an lo pui chu taksa te chu a zoi vek maya kwa be lai reng chuan amu hil ta bor mai ni a chel tu te pawh chuan mak chu an ti hlom viau maya khuma chuan mutirin tong trai rol ne chu an han neya kani chuan har chu atum mel vak lowa a thori suk maya zanria barte hundon ta ka chuan min trin san ta hlomani zana chuan kan kausanu pa te chu tong trai tura somin kapa chuan a thali ama kani pawh chu amutui ngar viau maya zanria par ve talowa zanin khom bana pawh chuan lamutui viau maya tong trai na mang tur chuan kausanu pa te pawh chuan lo kal le ta kani mu hilai bula chuan thoin kani chu khoinan tong trai ta ni an tong trai lai pawh chuan kani chu harmi alowa voi khat an han tong trai zowa chuan kan kausanu pa zinga au pa ber chuan bible chu chiara kapa som tlangwal pathum te pawh an thu ve ran maya bible kan kausanu pa ina han chiar zo che chu kani chu ran meng tako kok maya atal ngal buan maya tlangwal ho chuan ano chel ngal thuai bok kan kausanu pa chuan kani ti buai tu ram huai chu hawa kani chu pathian fa ni thu soina ti buai ram lo thu te hrila kani pawh chu tang thei ngar viau maya a chel tu te pawh chu an thlan chu atla phung thei ani chutiang chuan chawlo chuan an tong traya ram huai chu an hau de orenga pathian menga kalbo tur chuan tho chu an pe de oreng bok kani taksa chuan bible te chu an han da chutianga zandar som thleng an han be ta ka chuan ram huai pawh chuan ati boi ngam talo ni nge yang le kani pawh chu ran thoko ko ka a chaw mel viau mai a thlan te chu a tlana sa viau maya chu ram huai chuak lai tak mu tuero kanum lo kani pawh chu amu hil chhun zom ta ni amu thil hnuwa chuan voi khat tong trai sak lein min trin san ta ni atu zinga chuan kan kausanu pa te pawh chu tong trai tur chuan lo kal lea kani pawh chuan lo hlau to lem lowa aza mel viau maya an tong trai na te chu an han mang le ta ni kani chuan amen pe in hne na hla te chu aw pui ta ni an tong trai zowa chuan in chi bai kualin choite hun chho na chuan min trin san le ta hlomani chuta tang chuan kani chu boi le to lowa in khomin pathian tho chu atui pui le ngal viau maya ram huan ti boi chung khana taksa chu alo chhein alo chaklo man viau maya kum ni le chan veliam le chuan kani chuan anana ta chu tuar zo lo na boral ta ni kum ni le chan ve chung khan pathian chu a thei tok chuan phak ve le mana a thei do na po chuan mo hreom mi alo chuan anuk a thla ve ta ni kani ram huai ti boi ti kan hrel tang phe kha chuan kani kha a chaklo zolem ema ram huai kha taksa chu a thei to kana sa ti chiata suwa sam kha atumani ngei pori nom kani thini tang chuan maktak mai hian kan ko hrana chuan tharau thiang him lo thlengin thlasari ngot chu zan khat ma cholovin kan ko hran chu kanin khomani khiang pui ngo ziak to hriat puya pachuao ama sain thuma han nei ve lukila khiang pui ngo hi mizoram mar chaklama kho pakhat ram minga nia tuna chuan tunma angin ango to lowa wa chereu nein khiang pui kan ti phei chu mutur hi omang to lowa ma se ma sanga ta to a ming lo puchan khiang lian le upatak tak chura rual din thin na hania wangin tun thleng hian khiang pui ngo ti aloni ta ni a hun lai chuan wa thiang lo anga an ngai ania zong lu ro le ruang tuam po tam thin hle nin an soi ani tu nai ro christian nain kan ram adap chuak ne to a ram huai te le ram mi te chu no chuani in khoi lai ram po wa thiang lo le nei thiang lo ti om to lo wa aramina zira thlai china tla kani phot chuan kan nei sup to mai ni hi mizo te hi tam jok chu lo nei mi kan la ni fura
tun ma bo mun nei thin te pon tuna chuan thlai chi hrang hrang nei kan in ti mu ta a hlok tur le sum chang thei thlai te chu kan uar em zel to ni hi tuna kan soi tur ram khiang pui ngo nge po hi tuna chuan motor kong pui te lai tlang ni toina ram a tha boka engtik lai mai poin thlai tam tham tak tak he huna tang hian thon chua ani reng to zo kani he thu hi kapu min shirania ngai thla kanom zok nan amana soyang hian kan soi chhong mai ange chum khat chu dar khuang ram chuan hnoya sahnu chuin ka kala dar khuang ram hi tuna kan soi tur khiang pui ngo ep chia om ni in dar khuang ram nen anin ri na hian lui lian vak lawa oma ka sahnu chui lai chu anu thar thate ma wangin ka kal zela fara an vam pok pop ri te chu ka hrele thina achang le an nge ri te ka hre thula an mong phe ka muman lek lek ti na ni ber chu tiang chuan ka tluk tluk maya kariman riang e ni an chol du mang de lo mai le ta nga la khiang pui ngo ne na a in ri na lui ka zuk thlen chuan ni po chu a chanu ve rui to ti ka hriani lekan ta ka chuan zui zel chi em niang tin ka ngai tua rau rau maya chuti lai chuan ka pum po chu ari roi to mai eng po ni se chhun cho fak photila tin ka chawhun chu ka kuai theta ka bar zui chu ni maya ka thom hriain an chol ngam lawani ka ring bera hanum zui le mai te chu ka durum rum thina ma se khiang pui ngo a ber kheran lu ta tun ma tanga kan pi pu te tri sakhai rama keima te tlonga lu chu ka hreve de box si ani kan ngai tua wanga zo tui thiang kak mai chu ka thola thunin ka khiat pa ka thol ka thun khale nuwa chuan ka vai bel chu ka beng muk ang tren trona meinun zuin ka pakhu tual mai bok ken ngai tua wang nuwa chuan mi pa lo mo ka ni le tin kal chu ka tum thluta ni ka thoman ria to lo chuan an chol halo to pang teril ruin keima le keima chu bei seina ka in siama chu tiang chuan kal zai chu ka rel le ta ni khiang pui ngo ka lu deuh chia chu athim deuh chul maya avot deuh war mai hian ka shebok ka mul thi te chu ading suaw ni mai hian ka nge ni tun ma ta to kan pi pu te tri sakhai ni vea kanin soi hlom siak thin kha ni bera he muna kher hi chuan sahnu an chui lai po lut sela an bo zui to ngai lovani chum khat po than lian le a thian pa judu ve tak mai jam vela chuan an se chal nu chu an chuya khiang pui ngo a chuan an se nu chu lut maya chui zui turem niang tin an hanin rona ma se mi pa ve lem mani ran po muzo lawa hole ngut chu an tlom la tlat maya anu an bo po ni hek su le an zui ta ni khiang pui ngo an han lut chu an se chal chu an han mu tange ya an mu tum da ne ro chu ani lo te sin an se chal chu a ko chung ruak hung mai hian alo le reng maya an han bel chianga adul chu tin hriam takin a ham thlerang mai hian alo kak doi maya sapui nu manin an hre chi lo wa an se parwang tluna borvel an han chuingial poin eng nu ma mu tur chu om der si lo makan ti dun vio ni ome chaglama tang chuan osin zet mai hi aron kiu thlawon won maya thom lo chuan lam an han hoinak chuan mishing pianang pian nei ruak ve ka ding samker be bople asampo adar chen ngota sei an han muwa alo thek ngar maya makde mai chu ruak ve ka om chung khan mi pange mei chiani an hre thei haulowa a chan po a ser om na bor vela chuan engma reng chu om haulo mai ni chu mai chula ni lowa a mayan han ena sam chu nei nge ya ma se a maya chuan mitle nar te ka te engma mu tu reng chu alo om lowa an rap lu tuk chu kholam pan chuan an tlan ho roi mai ni he thilla hian dar khuang ram ne na anin ri na lui te an kan ma chu awum zui ni nan soya zamvela tak phei chu lukol ro tin adam lo an ti nge ni
chu tiang thu te ka hriat ve wang chu ni mo ka zam ru deuh thlat peka khiang kung lian tak tak patling pahnih poina kan pom zo lawang ti tur khopa lian to kara te chuan mitmeng dere re mai hian mi mel ni tlat hian ka hria ka tim ru dui mai ni ka in ti pachang luya ka sa hnu chui la ya chuan karil ru pek sham sham ka tuma ma se an chol mai dona mo ka ti lain an lo chol mai hau lowa an kal dan la chu pan big nei hi anang ka ti ema ka sa hi ngal rol an nia an hnu ma chu chui ol tak chu ani ve reng renga chu tiang taka thui an kal to chung po an chol na hnu ma reng reng ka mulo chu ama ka tin mi hring te le ram sa te in thlau zia ka chian pha hle nge ni nakina chuan tui di riseng seng hi ka hria ka han pan hna ya kham sang vak lo tak tun lai tong chuan fit sam ni bor vel tur hi lo omani chu tu tang chuan tui chu alo kho thla tur chu lo ni in a hnuai zo la chuan ngal rol ho po chu an chol to nge ka be se wangin ka hnai chho zela ka hnai viau hnuah chuan thawm chu ka hretang e ya ma se sa thawm ni lovin mihring thawm hi ang ka ti ta zawk mani mak tiang reng tak le enge ni chian ka du wang chun ka pan chho ta zela tui kho thak na thlang luk azol ka thlen ma dewa chuan khiang kung phe na tang hian milo bi kar tu anom ti ka han hmuwa kain reng lai chuan ron phar chuakin arak nok nok maya alandana chuan no pang mai ani mele ma se avun chu du mem ema adum satlia pon ni hin ka shelawa athim anima zoka chuta ka han nai zel ta ga chuan harak sup supin zol ka han chuan kai ve chuan khama chuan per kai sup sup maya mak takani mak tak chu khama chuan lon satlia lo hian an per kai zung zung maya karlawa chuan an bauta diak mai ni chu zol ka han chuan chua chuan tui kho thak na chuan li ve de ro hi lo oma chulia chuan an lo che ngani che kanga kami mu te ho kha engmi nge an ni ti mol mai chuan min ti boya ni kalzel chi ne ka hriat tak lo wangin hole mai chu karil ru ka omreng po chu nuam ti lo chuan ka kalna nga ya chuan ka le thale ta zung zung mai ni thui lo te ka kale mo ka ti lai chuan ka lo kal thui man viu ani yang luila chu ka po har hrek maya karil ruwa chuan launa na sa tak ain tu wang chuan ka man mo hle mai bok chu tiang chuan ka kalna nga ya chuan tui bor hmom dak ni vel zet ka kal hnuah lui chu ka zuk po ve le ta hra mani lui ka kan fel chuan khua chu athim tran der to ma se ram hla om chu ka chua san ta ka wangin ka thlai ro chu amuang ta deuh dar khuang ram lama chuan thuin ka vai bel chu kan beng lea meite chem lein mei cher tur chu ka dap khom bok ka vai bel zuk chung chu thut chol lok ka du wang chuan ka mei cher te chu thut pain ka siam thuaka ka thil mu kha enge niang ti te ka ngai tuwa ama ka ti in angai na po ka hrelo hle maya an tlan chia dana min hlau zok chu ani photanga tiangai tuin ka mei cher chu kan tran kaya kalmai ka tum lai chuan lung chewan kai trap thom chu aron rita thut mai le ka che chu ka top chiang hle maya thom lo chuan lai vel chu kan thlir wanga karin dan hi adikani chuan tui kho thang na bor vel kha chu ani nge yanga ti chuan rang taka in siamin kal chu ka rel le ta ni trap thom la chuan a uar tel tel mo ti mai tur hian aring tul tul maya no pang le patling te nutling le pitar putar trap thom te chu ari khena ri chu maya achang phei chuan ka beng bul loka trap thom chu ari ni mai hian ka hre thin ani chutiang chuan ka kal hlok hlok maya kong rupa ngai ka han po meu chuan chaw to takani ka tlan ti ti reng renga kong ru ka han thlen hnuah chuan reilo te ka chola ka thosa zual chu are fel tia kalzai chu karel le ta ngalani ka chol lai po chuan trapri chu ala om renga ma se thom chau hriat tura om na chu ka hlau lu to du ta bik lowa ka kala tanga reilo te a chuan trap thom chu nui thomin aron thlak lea ka le hoi chuan kuk roi thom ron ria chumi hnu loka ka om na ral ep khiang pui ngo nge mai chu an ron wa ta lo mole
khiang lian le sangem mai te chu atluri ro aru maya atlulai po chu kamit nge hian chiang takin ka hmuwa monom thir tak chuan ka thira chung khiang lian tak tak te chu an chek hing loi maya kar lawa atlu zung maya atluk la chuan limsa hok thomaron chuaka kutbeng thom le ho dur thom nin azui boka chu kaum na epmol chu tui bun hom da potling lawa chuan anwa zo ta vek mai ni chu khatiang emalowa chakha kana mungai lowa athinga liana sei manga chuan thing pakhat po kha choma kitani nge te karing hlom mishing tha ki chu ani karing lo chiang hle ani an thom chu are da diak maya kalzai karel le ta kongpui pa ngai tak ka han po chuan ka ngai tua chianga lowa thoma re tak nuwa khan eng thoma om zom ta lowa leithik sam thom tak ngel po hria tura om ho lo ti ka hre chuaka ngai te thom hi a hlo om viau na in thom om ho lo po hian ngai ati thalo du khop mai mani thori le pen thom chi mai hria turam chu anom lo du te ka mei chera ral ma nge chuan kho chung lu man ka du ni katlan hlok chu ni to bere chutianga lauril ru taka katlan la chu nui zain sum zat mai hian min nui ni tlat hian ka hria tloma lain ka kalmuang lui le nga thina ma se a thlak mai tin katlan le ang loya chutiang chuan ka mei cherin ka kuta hliau zo nuwa khuwa chu ka thleng ve ta rama in ka pathen phei chuan ka chung ten milo ngai tua viau to nge ni ka in sil sok soka cho ka bar mola ka thian sabeng ming thanga haron luta ka bar fel thuaya ka voin thil ton te chu je phau lo chuan ka soi chuak ta bor maya ka pa po chuan alo ngai thlawe reng nge ka thil ton te ka soi zowa chuan ka pa chuan hetiang hian min hril ta ni kan rol thar lima khan khiang pui ngo chon pasal tha khuang le na hovin tumpang be torin kan chuaka kan vain mi som tha zet chu kan ni nge ni ma se tu nge kan ni zong ka sekim to mai lowa zan thum dai tur bu fai kan kenga dar khuang ram let liam thangtla ka tangin lu kan tum thongani kan kal tur chu kan phur vak lo hlom a chan po kan ma dewa khan piman toi sepa bowa khotlang pun lovin atupa lianji ka chu zong turin atira lianji ka chuan a thian pa man khoma somin an zong ta ni khiang pui ngo a chuan an sepa hnu lo wangin an chui lu ta chuta chuan lungpui chunga pitara lakai alo thuan wa hmuwa chu pitar chu an sepa an mul alo mule mulo an wa zo tangot maya chu pitar mel an han mu zet chu lau thabar chuan an tlan chewon won maya an soi danin amit chu tung zong in oma anar chu aletling hu maya akarela chu zau takani chu pitar chuan katu ten an chai kha ni lo mo tin alo nui vor mai ni o me an halu tok chu an khuwa chu aron sik ho hlu maya an chong vai na la khiang pui ngo le pitar lakai te chu an cham tel fo wangin pasal tha thathiawa an papuna ani la chu an thla ko tura kal chu tun thlengin alaron kir talowa lianji gale man khuma po chu kar khat zet khum beta andam lo hnuwa mishing antling zo ta si lo nen kan hu phuru hle maya pasal tha khuang lian a hi kan kho pasal tha ni in apa te tang renga pasal tha ral thra dan nia sale ral chu soi lo huai po lo tu dai fo to tu huai po lo tu dai fo to tu phapa khuang lian chu apa ayane big na kan rin lo wangin kan ngai chu angam deu mai ni ti chuan thangtla ka tang chuan kan lu ta khiang pui ngo kan thlen hian khuwa chu athim deuh chul to ni ria buk tur te kan sanga la khuang lian a chuan chome tur zong in min liam san ani keini ho chu kan buai in kan lo buai ve thong bu kan pe fel meu chuan khuwa chu athim der to thing from ho kan from pui le nuwa eirel kan siama chuta po chuan khuang lian a chu alaron lang lowa kan ngai chu a thato lo hle maya kan ring chu kan fan to hlumani meivil pa kan ngai to na kan kom mel lai chuan
khuang le na chuan nau te u ka saka hi ri dewa min han pui te u aron te du ta au lo chuan lam chu me cher chika in kan pan thla sang maya ma se tu ma reng kan mulowa u khuang tin kan han aw waka thom lo chuan bor vela po chuan eng ma kan mulowa beidong le nauril ru zat chuan buk lam chu kan pan le ta ni kan walu pala chuan khuanga chuan to swal chu atok ta emoni don le a han tia aring chu a fan le dau thina kan thla chu angam to lovin kan tri sha to mai ni thok le khata chuan thlimak tak mai ron tho huk maya khoilama tanga ron tlenge ti po kan hrelowa kan buk chu aron chem nging loi maya kan e that nge ni ma se eng thil ma aron thlen le tak lawa chuan kan ngai chu angam le ta dewa nakin dewa chuan hei hadap dap thom kan hria u khuang liana ani nge ringin kan lo mel thap maya ma se buk tual main ain phak chinaron thlen ma reda chuan thom chu are le ta dai mai ni kan hria tran tin na tang bok chuan aron thom le ta kan hlauril ru to angreng khop maya kan walu pala chu ve ngutin zual ko te hi intir mai turem ni do no nge nia kan vai ho diak mai do nge nia kan vai ho diak mai don le ati to maya keini rol thar ho tan chuan ngai thatak om hle chu har to takani kan rin lo le be se lo takin khuang lina chu aron lang lol maya ramar nu pa aron hon lo le ngala pasal tha kan rin rol ber aron thlenta ka chuan kan thla chu muangin kan ri dar maya aramaron hon te chu poin kan ro tlor hlap maya chumi nuwa pakha chu repin pakha chu kan chhuma kan ril chu atram tlang to in kan pum po ari rai to mai kan walu chuan aron thlen ma thil thlen dan te chu khuang lena chu hrila khuang lena la chuan eng he huwa chuna ngai hmel lo khop maya chung te hlei chuan kan ngai chu ati thazuala kan zui hi kan ti sual lo to pang kan tiril ru tha min karingani kan me tur chu min khata min nuwa chuan chu ei kan siama ala feideu nain atui hang ne ngut po ril tran to lama chuan a chunor chu anadu ngang mai zanria bar khama chuan kan eina ning noi te chu bu ka tang hlataka kan paya kan dai kal le zat nuwa meilum hnung puak chuan kan thu on di ai hluma vai bel te beng vein kan pasal thati ti chu kan ngai thata ni kan walu panen chonak tuk lama kan sabai dan tur vel te chu an soi du na kan tumpang be tur po anu tharlam ber voin tlaya chome zongina alowa mu to thu te chu an soi lengat phei chuan kan pasal tha chu ngai sang tak hian kan thlir dau hlomani engpo thleng se huaisen taka om tur te thian chan thingam nun neya thlok manangai dan tur te chu asoi dapa aduanga saizo nuwa chuan muzai kan rel ta ni zanlai pel thret tawang tia chuan kan bu kal hual tu thoma chun ka har zok maya muang changin ka chempui lu kham chu kala chuak zala ka hoi kwal chuan khuang liana chu silaya kong kalam tin rang chungin alo om reng to mai le tha chu aba han ti muang take ka thian te chu zai ziring kai tho turin min tia an ka hopin ka kai tho zela kan chempui chu kan hung far hlom bok chu ta le kan bu kal hual tu chuan kan buk chu aron soi hing ta chu vele khuang lina chuan thomom na lama chun silai chu met per pop maya khaile i buango tin atlan chuak ta ngala kan zui ve ngal zat maya khuang lina din na kan va thlen chu mak ti takin kanom taring mai le chuwa thil ka chu engdang ni lovin tlaya aram aron hon kan ro to ngei kha lo nia akana hnu ma le tlaya aka to na po chiang takin kan hmuwa ma se pasal tha chuan kan har ma hobin engthilamo chuan kan ramar hi alo pu chhuwa kanga akham le do na hriat lo wangin miron hel le ta ni anga tia chu kan rin dan ani ma se kha thil kha rama la tu kha engthil nge ni pe tang le thom nei hau lo la chuak thei tu le a thom kan hriat tura thom ron nei le du si kha sapuyemo ram sadang chu ni se aka follow vek point a hliam tal turania chu mai ba ka rama lo omna chuan engsan hu ma mu turom si lo
thil mak tak chu ni nge ye kan valu thuangin mei chu kan vur tha kan mut san le ta ni khuwa var phel chuan kan tho chuak sang sanga kan rama rep chu kan han chhum takna in ei chu atui om to lo khop maya tu thuan kan var phel nuwa chuan kan va in buk mak point siang lo chuan kan pasal thain min howa sa hnu chu kan bi ta ni thui vak lo kan hnuwa mau le thing tu te chu sa tin kan zuma panga vel thau chuan kan king farmaya a chul huna khomai tur chuan kan king ani nekina chuan kan pasal tha chuan thom dim turin min tia koi khat vel kan hnuwa chuan kan hualanga engemo phen tu lo zongula ka silai ri in hriat vele ka thluk lo chuan helam hi aron pandona inin phenna tangin in lo khodona nia tia ti chuan kal zui ta ngala rei po ni lo silai chu puak ta thor maya chumi rual chuan tumpang khek ruai thomin a zuya nautu khale zam ho lo khano tin ron aw lo lova chu vele kanin phenna tang chuan kan lo khota si maya a then chuan a fu nine a vunan khotlang zolem lova ma se kan sa huai boina tok chu atling ve niang chu veilang le dinglam chu kar che kani bok nen bitum tur ber por thelo chana ber kwal zuk mai ni ma se ka lawa kan thing zum ta chu kan kho zo ta mai sia kan pasal thala chuan asilai chu ala so mek mai sia chu ta le kan walu pain a thing zum manga aron khole an tum chu aba mu futa am bitum zui ta tlat maya kan walu chuan achala kho fu ma se atlum lu zo ta tlat lova khatianga ron bitum kha a mu mai lova tim chung khan a kho ve tlat maya ain phenna khiang thing chu tumpang chuan aron subur maya kan walu pa chu angor pha kani che kang chu ale thlata huang mai ni tumpang po khiang thing lian pui atawna lama chuan alu chu a hai ve deu nge a hnung tol dor maya in thing buk chung chuan kan walu palam chu apana kan walu pa tho tur cha chua chu a mu ve le a tlan dok thut maya aki chuan apir kang ta thut mai le ma se kan pasal tha chu aron che ve man ta tlat maya kan walu pa akpir kan rual khan asilai chu apuak dur maya azak towa chuan ngen muina verta si maya pai khot khutin aleta lol mai ni kan walu pa po abul loka chuan aron ta thlum dot nge ni rang taka kan mauzum te chu charkhom turamin tina silai chu asole mol maya tumpang tho thei to lo tal fuat chuan a kein kan walu palu chu a tlori chor maya ni khoshalo tlume kan walu chu apok dor hialani kan pasal tha chuan wapan nain aluwa tak chuan aka sakleta silai ri a chuan kan walu pa po chu aron har suk maya a hoi kwal ruai mai kan pasal tha chuan I thaim tin lo chon thuaya ka thae kaluna hle maya tin anui lui suka boy som zung in tuite kan han tula munjam la ya kan thutir ta ni ka thatoe naw teu hati ta ka chuan kan pasal tha saka chu kan wa bel chiang ta ni alo lian nangiang le ngala achunga te chuang in kan han lam vela alua tanga ame mor thleng chu kan lam ruk le tang phel je tania kan lom zual puire nuwa chuan kan pasal tha chuan kan buka kan utbu le kan bu fai te kha zuk laula buklama in thiar thla khai chuan hei a munarem thowa heta hian bukan khuar thale mai donia titani kan bu lampan chuan kan tlan ta dora kan bu kami kan mo tur te chu kan thiar zela kan thing phom sa po la vekin kan phom bel boka heti lai hian kan walu pa chu akhua chu sikhlu maya kan mu bu chuan kan vur luk maya keini hawin bu kan savele mek bokani kan pasal thale kan walu pa te chu anoin boy som ve thungani kanin pephel nuwa chuan kan walu pa chu buk chunga mutirin a thenin mau thein cho kan chuma a thenin tumpang sa chuan chan bok sa then khat chu kan chum ngala a then la rep turin kan siam ngal mial thung zan re kan pe chuan kan walu pa chuan min kil pui pe talowa tuiti tak chuan kan ya kan puar nuwa sarep na tur te siamin kan phele wadwata
a thenin sa kan chana a thenin sarep na tur tu lan lo siama a thenin sa kan re boka chutianga kan boi map lai chuan mai dang bui hian kan walu pa chu ran tho chuaka kha ilo tho pe do ni mo kan pasal thain chutianga lo biak chuan nia ti ringa tina changa kan sarep to chu a sang sang chuna la a mom mok maya kan pasal tha chuan khai khati te chuan ni pumana nga sin chum hin sa kan da che kha naw te kan thian pa kha choi tur han siam te arila tram to ni kha atiwata choi kan siam sak nuwa chuna ei muala a thut ngai chuna thureng bok keni ho la chu kan buai bo in kan buaya kan walu pa lampo kan ngai sak man lowani rei fe thut nuwa chuan ala tep chuak maya kan pasal tha chu angai chu a tha zan lowa vain fia to min tia kawa kal pheya karai kawa mu chu me chia chu ni la karap lu tu kha ka thi dang ngal thei hial o masin a mai hun chu alo hik sen huam maya alo e mual mai ni chu ka tre thuta chu vele kan walu pa chu ding hluaya min lui wora kan buk chu doma a soi ta chiam mai ni chu ka thiam tin thum chher choi mai chon ron bia a melan dan mul mai kha kara pani kan pasal tha chu ron tlan pheina ron man beta naw te kher thloi la ibo betangule hatia rang takin kan poya atal fuata achakem e mai le ngala kan pasal tha chuan lau suo kan hne tre pania tia akele kutte alu te chen chuan cha theilek lovin mi som rolin kan man beta ato pa chuna zoi nok maya achat fel chuani der mai kan pasal tha chuan hei kan walu pa chu mishing atling lo der maya apoi tak zetani engpo ni se zanin chu kan tleiwar thawangai mela bu chunga son ama zana kan nan tirnan amut bu so kai pharula kan zaldonania zanin lam hian zol ko po kan in tirmai ngai mela helama la saur tur la tamne naktuk lama arwang la tur le saphur turin kanin sombelna ani ngal mai hatia ti chuan kan walu pa chu buk chunga chuan kan zaltani a melan dan mul mai kha karap khop maya ti chuan kan pasal tha chuan ke chu min ko sanga hei heng ho jinga chuan karin berinia I thian te hi idu du pahni somla kholama wazwal ko ta cheu min ti tani kan khodai ngul pasal tha khuang le na kher chuni lo se kan hial chiang khopang le ma se mi ba fa kan in nilom ni tia in hum ro chung chuan o le katita shama ka kalpui tu te nen chuan khiang pui ramatang chuan kan kal chuak ta ni thui po kan kalma chuan kan walu parum ri chu min zui tran ta ka kalpui ta chuan ke ai ma chuan hlau ti ka hailowa ma se mi ba fa kan nia zam mel kan hmu tur ni lo tin ka phui ve chara khuang le hnung zui to kan ni khaw ka tia anni po chu an bo ve ngat mai karin danin khatiang kan boi lui lai vel khan kan walu pa kha alo chat fel de ranga kan hre si lo nen acha hnu luka khan a ko chunga tulum kan tiang helu tani karing bera chak taka kal kan ni boka thangtla kan thlen me chuan rum ri point min kian san ve ta ni are arial lowa kan ma kan me cheren phak chin chia chuan kan walu pa chu akal ve ta zut maya achang le abok wak zut mai boka rapom du takani kanaute po chuan let le mai an rota ma se kan khopa sal tha me win in ring tok takin min tir chuak ve nia chuti mai kan let le ta chuan pon feng tlak lek kani dona sin kati ve ta tlat maya thlang tlak ram kan pel fel chuan abo zui ta mak mai ni thom po chu are dak maya thlai ro cholangam chi alowa kan khokot chu kan tlen chuan kot chualung do sang tak maya chuna lo thuwa a mel arab omzet mai bun in hi khuam chung chuan milo melkut maya amit mengla chu apual ru le tanghala ka thian roi pakhat phei chu athi dang hialani ma se ke chuan a khor dar jong chuan walupa kongmin kian ro itana zual kote min ti boi reng zongin ichin tunan hrenang katitani chumi hnuah chuan sotdeuh nulin min pen bo san tani kan thian pa chu soinok nokin tuiten kan han leya aron harpo chu awai ruai ti hriatani
mà se inti pachang sam tura tin kho chung kan han lut ta kanin lama kalma sain kapa chu chin kan hril ta ni kapa chuan kan valu pa te in lampani min kalpoya china hril zunga an trap thoma khomi chu an ron pung zela tlangwal te chu khualo war phel chuan kan valu parwang hlom turin kan chua khom le ta ni khuwa kan thlen chuan kan saka po valu pa te na alu kan ngata ama choi moinan le zana tilan nan kan pasal tha khuang lina hian a hlan ani tin kapa chuna soi dapa ngainom ti takin ka thian pa ne chon kan ngai tha ming thanga pek chuan ka thian isul nu chuna tuka kan juk chui le reng don em ni alo ti zawa ke chuan ka chak lem to lo khop maya ma se a phore ma wang le min tur se ka wang chuan o ka po ve ta sha mani jing kholo wara ka pa chuan eng po tok la huai sen takin ma chon la huai te hi chongo turan ni lawa ma se chul huna chuan vau le lo lui te hian ngai ve thina nia ming thang nen chuan tu thon bar khama chuan khiang pui ngolam pan chuan kan kalta ni kasul nu kan chuya dar khuang kan thlen chuan ehe tin ming thanga chu ding chut maya kalo mur chuai thei enge tin kaina nizan khan anwa dar vekite sia ente ati chuan khiang pui ngolam chu kaina thingkung lian le sang tak tek te chu ading yer khu maya makti tak chuan ka thir dau mai kal phutang ka tia dar khuang ram le khiang pui ngo in rina kan thlen chuan kan han chol de ta ka kal dan te chu ka ngai tu kira chumi nuwa chuan tuite in le te in ka chho pui ta ni amani lama tuibur mom ni da lai ka chuk thak na khan re lo te ya kan kala kham tui kho thak na po kan han po thuaya ka tum lo dan hlir chun ka khosa ka thil mu dan vel te chu zola ding pa chuan ka hril zat mai bok ma se kam mu te lo om na ka ko le lai tak chuan ka thil zuk mu wang chuan ka tong lai chu ka top chut thei amani lama ka me cheno pang mu na nge mai chuan palian le sangem e mai hi lo dinga khiang la tuai te unen khan anin chan thuak in ka hrehial ani ka thiana po chuan aron mu chiang venga maya chupa chu silain kan hantin thor maya ka silai chu karing tok lo kher mai asa huwa ta takap lo hian a thin tirin tok lekin ka phang ti chu ka hlawani minit nga ve lai mai tu zok ma tong holwa kanin en reng nuwa chuan paliana chuan kian santa akal liam thleng chuan kan tin ringa ma se voi khat poron hoilet lowa apian phunga chuan mihring nen danglam na nei san lowa alian em ti mai lo kha chu engma danglam na kan mu san lowani aliam nuwa chuan ka tho hok maya kaloin sangmar viawani nge yang le ka thian pa pek chuan tlanang atia lawbak lengin kholam pan chuan kan tlan ta ni kalkong ai ro engma thomemo lo om chu kan tong talawani tin kapu chuan min hrilani